Umm tikhan met melh melh mai rawh. Hei 2024 tawp teuh tawh a, Masa hnai tawh bawk a kan tia, Tete an ka lu met a nih hi, a nalh dawn a nia, a thawhna dawrah pawh an pan sup sup a maw ITI vengah sawn. Pastor lumeh pawh thiam, Kohhran upa lumeh pawh thiam a, Korea fans ho lumeh pawh thiam tho. Mahse lumeh chu mut hi a chhuak duh lutuk a. Lo dawh tui viau te hi awl khawp mai a. A met tupa hmel an ti hmu chiang thei lo a, e aw ti sawn a lang chiang ta. A mawi dawn a nia. Mahse a met tupa hi a KTP leh lutuk a, ih Korean Korean ih zaithiam group ho lume ang kha chu ka duh ve lo a, kei chu Pastor lume an tih ang hi ka duh zawng a nia, a vei lamah bari thena vaw thlu rual siau hi. Heng an thu tung deuh ang e. Lumet tu hi an lal teh mai asin. Chief Minister lu pawh mel se an kuai thle lawl lawl mai a. Thle leh rawh an tih pawh an thle mai a, an lumeh chhung hi chuan e an lal teh mai nia. Lal tak tak ang. Sammet te in lo ti mai mai ang e. Tunlai tawng phuah chawp ka ti mai a, sammet tih vel hi chu lumet a nia. Sanga pawimawh dawrah pawh sumkamet tiin tam Khawnge kal dawn an ti a, ka sam ka met dawn te an ti mai mai. Lu an met a, chuan lu a sam kha an cut thla a ni mai a, a hming kha chu tun hma atangin lu met a ni reng a. Hair cut tih kha a Mizo tawngin sam tan a ni leh tho alawm tiraw? Met tihna a ni chuang lo a, tan cut tih chu tan tihna a nia, hair cut a nih chuan sam tan tihna a nia. Chuti nih chuanin lumet tih a kan pi pu te atang tawh tun hma kan nu leh pa te atang tawh lu ka met an tia hetiang hi lumet chu ni mai a sakawr bakcheh hlir an hmang tawh lo a changkanna avangin khawl eng eng emaw a nawrna te an nei tawh a sakawr bakcheh che ngat ngat ang kha a awm tawh lo a chuvangin. Eh an lumet dan a dang tawh a ni mai a, hetiang hi lumet vek a nia, sam ka meh tir dawn ten ti mai mai lu an met alawm, entir nan savun an rawh a, a bal dum kha chem te in an met thla a ni, savun ka met tih a ngai kher lo, savun ka rawh a, a ziat fai vek ha a ni leh mai a. Mawi thlak chu ka ti a, artui te pawh hi an kang mai a, kang kha an ti tlat zel a, artui kang an ti a, kang an ti a zi te zi a kha Mizo tawnga ek kan tih a kha en dawt a awm en nena inkawp zi ek kan tih thin a kha tel lo pawn artui kan a ni leh mai a, a sawina zirin. Kang tih leh kan kha chu awm hrang a. Artui min kan rawh a ti ang a. Chuan mi hnenah chuan engei tih an tih chuan artui a kan mek lai an lo kal chuan artui ka kang a ti leh mai ang a. Kang kha chu a awm lo reng reng khawvelah hian artui kang a awm lo reng reng a. Mai an te hi an bei leh ringawt thin a, beih loh tur mai an te berawi te hi bai tur a nia. Lumet atangin kan sawi thui tawh khawp mai. A tha vek zel ah ngai ila, tawngkam thar an chher chhuak pawh ni mahna mahse a helh tu tan chuan helh awm ve tak chu ni. Mizo tawng chu kan thiam ber lo a mahse a hman dik loh nasat lutuk hi chuanin beng a ti kham ve alawm. Ka thianpa buai pawh hi sawmmet tia sawi hrang tak hi nia maw. Sam sam met ka sam in lo met ve ka ti sam ka met thiam lo ka ti. Mi a hriat hi min ti mai mai khawp a mahse ka chung zawng kherah kha chuanin ka ngaihtuah a ni chiah lo tih na. A mawi dawn lutuk a inkhawmna nalh leh dawn mang e. Lu phut hi ka ning ber mai. A damdawi tha tawk hi a awm lo man le aw. Mahse lu phut avanga thihpui thak hi chu an awm pawh ka hre chuang lo a. Mahse thil hrehawm ve tak chu ni lu phut neih hi. Duh tawk la.